ram hnuaya an thil ton mak le ngai nom ziak tu te ya the great ruler he thil hi ka thian pa ton ani a khuale ming soi du lo wangin kan soi sak lo mai anga ama soi nge in ngai thladon te ang Mizoram ka in ben bel ma ka thil ton hi kan serve te ang cheu kumsang ka zakwa sum kwa pakhata ka sum dong holam chu ngar chip Mizoram atang khian barmalai sen kapana ka ke ula wangin ka kal chak theilowa ka ria tumna leisen ka thlen ma in ka khothim tamaya kalzel chi ni ka hriat lo wangin aria narem chang kamela mong kung lian le choice mai ka mu chuan azar rem de ulai ria mai ka tumta a sang ve tok tak ramsa te ti boi phak lo ne ka hriat a chuan thang te ka do a ka omta a October thabial lai ani boka ngot noi po thui tak alang thei ani zandar ko vel ni chuan thomria wangin ka harta a bok khopin kan bi kuala ka noi thanglama chuan sakei lian zet mai hian karim hria in atnar alen kual vel chu ka juk muta a ka omna chia hrelo ma se chu monga chuan ka omaring ve deu niang chu a kung jung thara chuan ron lon tumin aron in ham chawa ma se akak pui chu aron thleng thei silo a chuk le a abula thing tuai ban pom tiat vel chu an soya rang tak thom nei mi silo hian ladeu leka thinglian deuh te chu an soi le a chevel chu mulo ni la chuan thlaimo ram huai tia ka pu nge yang ma se sakei kha ka mo wangin ati tu ka hria ka laulo mai chawani reife min kal hual pa thingte a soi nu chuan lung thilin min han vom le a zanlai vela chuan akal son ve ta chawani hemi nuwa hian ser chief district kho pakhata nupui na in ka in beng bel ve ta a kumsang ni pariat august thacho nu lam kha ani a thlo malama kan riaka kumin sangi somni pakhat hian chu kalo chu an nei le ka thlam hi motor kong thang au phak mai ani zan khat chu zan lai vela kongpui tang chuan ke pahnia kalti hriat tak hian miron pana alo nai deuh chuan khang hun lai sang ni pariat bitar an buna an pen ri thori hinin ka hria alo nai zela ka thlam chu mularin kwalang hian aron rin kwal pop papa kamulai chu mul chuan kamonga miron hol ta sok mai ani chu ka thinarim deuh boka ka thowa thambul vel chu men chuan kan en kwala ma se engma ka musilo heti ani chuan amut mai thei don hau lo mai mai chem mai te ang ka ti a mai chem tum chuan tap chaka chuan kan thutunga thuka mailing ka hai khom lai tak chuan kamonga bok chuan minron hol le ta a ka tho zok mai ka hlauta e maya mai te po chu ka chem hlei thei talo hialani ma se theile theilowa mai kan chem nu chuan thambul vela rohung ro to chu aswa sam ta chi maya ari buana achang le chung rohung ho te chu kang lu ang mai hian mai al ri ang te hi alo ri chuaka ngam le ngam lawa ka han bi la chuan mai al pakhat ma mu tu rom silo chutia reife thoma nei nuwa chuan vawlama akal thom niom tak ka hria are ve ta ni huai sen chu ka ni lawa ma se sachang te po in ram hnuaya ka lo wak ve thina hlo em le ka ti tur thul pha khopa min ti hlau hi kala tong ngai lo ma se hemi zan hi chuan thlam kong khar ka pe le ngam to lova chet po ka che thangam to lowani khuwa war har ka ti ema khuwa ron wara langa fe kan nu ten lo thlen chuan kan nu chuan isam te chu ega tinge ya chunglama hoi sung mai atia ka thil ton po soi lo chuan thlai hon tur la ula ho nga lang ti chi in ka chang he thu min hril tu hian a soi ma hian an khomi te hian a thil ton hi zot turin min tia ti hian min hril ta ni kanin leng pa thil ton le champhai district kho pakhata kanom laya ramwak thin thil ton po hi atong tu ni chak om lo khop mai champhai district kho pakhata
kan thian kom pa thil ton chu ti hian min hrilani sapela han chhuwa velte hi nuam ka ti hle a voi khat chu sakhi chan tumin tlaidar thum vela ka chuaka ka chan tumna ka thlen chuan ka thangte do na thingkung chu mi hringin ding chunga kele lam tom chunga on deuh soi dewa kan hengang chi hian sakhi chal hian ake pani ke hnung lam le malam ding lam ve tom deuh hian alo heng on tai maya ka en wanga ka ngai thalo deuh viawa ka chian yengem o ka ti wang mai ani ato pa chuan Christian kan ya lo mole ram huai po ni se lau tur kan hlei nem ti in ka kap ta a chu sakhi chu abing bilet kan ti don nge a in bin kan ti don zok ni malam fit nga vela mun rema tak chuan atlua ka sa chan na hi khuwa tangin a hlalawa ka silai ri hria chuan atluem anun tia a owa chuan fiam thu dewa min zot mai hi a ang ka ti khop mai ma se ka saka dan kha rengin tluwe local ro i chan du nang ka ti vata karin lo deuh mai hian mi patlei rol pakhat ming thup alo lang ta a kalom khop mai a toy zong in soi tai la kan chan dun ta a asa kan ei zan chuan ka chan pui pa chuan mu manga nei a mi hring ang pian ze nei a hmai ro chu mu fia thei mi alo hian min kap tu kha soi sak tur ani a ma se ka hong tan tu ini wangin nang mana tur ai tuarang atia chuta tang chuan sam takol rotin ka sa chan pui pa chu adam lo ta a hemi nu po hian kalaram wak thin thowa sa po kalakap zewa ma se hemi nu deu sangni pakhat kum to pa karamwa silai ken ban san chan chu hei hiani zong kap turin kan kala kai toy mai la ka ma chuan zong lian tak hi alo chuaka rang zetin kan kap pop mai atla top maya adang ka mu tak lo wang chuan ka juk chhar do na zong pui no pom lai chu lo ni in ala thi si lawa thi tho tur tin hria a ano chen kol zui tura min nge niom tak hian ano te sen te chu minon pe ani chu ka lau lawa mak po ka ti lo ka nu ka ula ka trap ta lop mai ani hei hi ka soile to lawang ka ti ya ma se tu na chuan ka ri ru hre om are to boka ka soi ve ta mai ani hi heta tang hi chuan voi khat ma silai hi ka keng le ta lo ti in min hrilani hetiang deuh bok hi kumin sangni somni pakhat khan ka omna khuwa ka hrele a ani chuan ti hian min hril kum sang ka zakua som ko pa ko kum kha ani a lo thlowa kan fe chu wawa chuan hau hu ka run lang not maya ka zuk ve na ya ka han ka pa atlanot mai chhar tura ka zukal chu alo la nung chu ni in ka hnai deuh hnu chuan local su min ti niwam tak hian akut chuan min no nara makati in kalsan mai kan tum chuan local ro min ti niwam tak hian min hui le sia ka hau hu kha chu ama khop mai ti in min hril bok ramsa te po hian hriat na engmo tak hi chu an lo nei ve ani mel hle mai ole tu tumatan chuan kan lo du tok le ri photanga thungai nom tak tak bengwar thak tak tak ron ti chua zel ani do na ilo ngai chang don nia tin i thil ton ngai nom tak tak te i chung te inu le pa i thian te le i pi le pu thil ton ngai nom tak tak thamlal ta na uyom tak tak te kha he number kan ta lana hian ron thon ve ro le ka thu chiarte min lo ngai thlak saka wangin